cái channel hi milo like ka milo subscribe sak ve chau tuin ko an som chewa milo en sak le zel bok ton ya man la hian tuipui bula chuan sangha mantu le anupui hi inte takte a hian an chenga sangha mantu pa chu jing tin tuipui lama chuan sangha mantu hian a sangha man na nen chuan akal thina an nun dana chuan alung oi tok ve em em a ma se anupui ero chu alung oi ve thei der lo mai an inte chu te ati in nok ati thei em em a ni tina ti fai reng te chu aning to a sangha mantu pa chuan anupui chu amangai em em a ma se eng thil po ti se anupui chu alim thei chuang reng reng lo sangha a hon sakla in chakaya ei chak thu in alo changa e pula hon sakla in pera ei chak jok zel boxi ni khat chu ati dan pa ngai ang bukin sangha mantu pa chu dila kalin sangha chu man a han tum le a anga fe nuwa chuan atopa sangha ni om tak chu aman futa hlau mai le ahan en chian chuan sangha rang ka chak rong le ser mai hi alo ni a chu sangha la chuan sangha mantu pa atopa chuan min man ta mo aron ti tarewa sangha mantu pa chuan chu sangha tong thei chu makati em em a chu sangha chuan kapu khongai takin min chhuaro sangha pa ngai ka ni lawa lalfa pa ka ni a min doina awangin sangha a ka chang ani hi min chhuat chuan i du thu sam ka ti hlotlin sakang che ati a ma se sangha mantu pa chuan alo khongai em em a nilawe engma min ti sak angai lo ka chwa zali nang che ti in a chwa ta a ti chuan sangha mantu pa chu rang takin atlan ho a anupui bula chuan thil thlen dan vel chu a hrilh veka ma se anupui chu alo lung ni lo na samai let le watla chu sangha bula chuan kanupui in lian tak adu watiro ati tamaka anupui chu amangai em awangin a hlimna ani chuan ti in awakal le ta a sangha chu a han aw lo lawa sangha chu aron lang bata sangha bula chuan anupui in lian deuh adu a min ti hlotlin sak thei angem a han ti a sangha chuan ati hlotlin sak ta a ti chuan rang takin atlan ho a anin omna a han en chuan an in chu in lian taka hian alo chang to a anupui chuan alo muaka in chhunga chuan bungraw tharnal tak tak hlir alo oma anupui chu ahlim hle a ma se chu zana chuan sangha mantu pa nupui chu amu hil ve thei hak lo mai zinga ron ni chuan a pasal bula chuan an in chu te ati in a ai lian lal in adi le ta a lal nu ni chu adu thu a soi buka sangha mantu pa chuan anupui thil ngen chu mak ati hle a ma se anupui chu a hlau em awang le a mangai em awang chuan sangha bula chuan a she tak chung chuan a kal le ta a sangha chu a han aw le a aron lang ve le chuan anupui thil dil chu soin ti hlotlin sak sham turin ati a sangha chuan ati hlotlin sak le ta a chumi ve le chuan rang takin atlan ho a lal in lian tak mai hi alo ding luak mai a anupui chu lal thut thleng lian taka chuan lalukhum khum chung hian alo thu a awakal chuan alung oi to le to lo chu a zota ma se alo lalung oi ta lo chewa a pasal bula chuan hun hi akal chak lutuk hun thunun thei ka du chhum chunga chena ni le thla chunga ro rel tu ni ka du alo ti le thamaya sangha mantu pa chu a chhong kher mai ma se anupui chuan kal turin atilui tlat boxi awang chuan sangha bula chuan akal le ta a sangha chu a han ka ulia aron chwa ve le chuan anupui du thu sam chu a han shil le a ati hlotlin sak le ta a rang takin atlan ho a an in lam a han en chuan anupui chu soi lo an in tak nial po mu tur lo om to lawa ban lam hoi chuan anupui chu a han awa chang tu re anei si lo sangha bula bok chuan atlan le a ti chuan sangha bula chuan kanupui du thu sam hlir ila ti hlotlin saka kalu thu sam min ti hlotlin sak ve ro ti in awange na sangha chuan adu thu sam chu han zota sangha mantu chuan ama anga inte takte a anupui ne na hlim taka omle adu thu chu a han soya ti chuan sangha chuan ati hlotlin sak le ta a
sangha mantu pa chu rang takin atlan ho a NUPUI chuan an in hui te takte kota chuan alo muaka awa mu chuan alom kher mei an in kwa chata NUPUI chuan kathil nei hlutna chang kalo shat lo awang khan min ngai dam ro ibula hian kalim ber ani hi alo ti a an in te takte a chuan hlim takin an cheng lum ta a ram hatak pakhata chuan lal upato tak mai hi a oma vanu pasari aneya lam chu nuam an ti hlom em a lalpa chuan an in thik lo nan ti in korfal in ang alei sak veka ma se lal panu te chuan ni tina kor ngai reng hak chu an nin thu an lo soi sap sapa chumini chuan lal panu Naupang ber chu lung oi lo tak chung chuan alo kal kwal mei meya chuti lai tak chuan thom ring takhi a heta thut meya chu thom chu kongkhar atang chuan aron chuak ti awa mu a en chan tum chuan kongka chu a han hong china a thil mu chuan a chhong kher mai a chan chu a ma luka chuan phei khok sen ma ni a lo che thei chu awa mu ta a chu phei khok chu lal panu ma a tak chuan aron dinga lal panu chuan a han bun chin vela chutia a han bun cha chuan chu phei khok chuan rang takin atlan tir ngala chu magic phei khok bun chung chuan lal panu chu atlan la to hle maya atop chuan thumno dor lar tak pakhata chuan a lut ta hlul mai kor moi tak tak chu alo tam kher dor ngak tunu ne na chuan lamna a hak tu kor anei le nei lo chu azota dor ngak tunu chuan anei thu lo shilin ma se tu kor moi tak chuan mi du am le ui kom te chu a shem thin ti a shereng tur chuan a shil boka lalfanu chuan kor chu la in dor nei tunu thu soi chu ngai poi mo lem lo chuan lal in lam chu a pat san ta a magic phei khok chu kum noya chuan a thuk u ta deya a chan chu a u nau te ne na kor in chom chu a du lawa a tu klai alo ni a lam le tur chuan anin mukhom le ta a lalfanu dang paruk te chuan an kor ngai thak chu anon ha le ta a pasari na ve thung chuan kor thar moi emem chu aron ha ta a u nau te chuan khoe changa anei nge ti chu an zot sap sapa ma se ngoi reng chuan alam san ta deya hun a local zela lalfanu po chu kor chi sang sang ha in lam na huna chuan aron kal thina a u nau dang te an kor chhia siam that reng angai awanga lam na huna kal ve theilo te po chu ngatan ma atilawa zan khat chu a kor kil tle zar mei chuan a u nau nu mit chu ala kher mai a chan chu chu kor chu mun hlatak pakhata thomno dora lo chuan leitur om lo ti a hria a u nau te hau chuan en thlak ruk chu an tum ta a akalna apianga chuan an zui ru zela zan khat chu a u nau te mut thil hlan chuan a phei khok chu bun watin kor thar chu awa lei le ta a atuka chuan a u nau zinga pakhat chuan a kor thler siam that pui tur chuan lal panu Naupang ber chu awa soma a kor zinga pakhat chu hak ve chin adil boka ma se lal panu chuan alo phal lo na samai lam tur chuan akal san ta deya chutia a kor thar ne na alam ve lai chuan a u nau nu chuan a khum hnuaya chuan thoma sheta a azuk en chuan phei khok sen ama a lo che hi azuk mutameya ala chuak fata abun ta a abun rual chuan magic phei khok chuan atlan pui ta chiama mun hlataka kor dor boka chuan a shwai le ta a dor nei tunu ne na chuan lamna a hak tu kor fual anei le nei lo chu azota dor nei tunu chuan anei thu le kor chuan mi du am le ui kom te chu a shem thin ti alo shil le a lalfanu chuan engtika ma du am lo tur le a ui kom lo tur thu chuan alo tiama kor chu la in atlan ho pui le ta a lalfanu Naupang ber po chu alo lam ve mek boka thok le khata a kor moi tak chu kor hluya chuan aron chang ta thut mai mi te chuan an nui zata azak boxi a thin rim boxi ti chuan trap chung chuan a room lampan chuan atlan ngala a magic phei khok chu kor thar le le tum chuan a han zong kwala ma se khoya ma a mu zau si lo chuti lai tak chuan a u nau nu pakhat chu a hma a chuan ron kalin magic phei khok chu aron kenga kor moi tak a haboka lalfanu chuan a thuruk chu an she chuak ta ti a hria a azak em em a
a unaw te chuan thil in sem tlan dial dial chu khuvela thil poimo ber ani thu an lo hrila lalfanu chuan ngei dam adil ta a chumi atang chuan magic pheikhawk chu an in chom zela ti chuan lalfanu te chuan kormoi tak tak an lo nei ve thei ta a hlim tak chuan an lam ho za ta ani manlai hian ran burna hwan zau nom deuh deuh mai pangpar le hnim moi tak tak te dil moi tak te omna hi e oma chu hwan zau moi taka chuan varak omna ni hi a om ve buka da chuan varak te chu an tui thina varak tui chunga chuan varak no te an om ke ka an lo chhuah dawn chuan an tui kor chu an nun dawn ke pek peka ti chuan an hmui te reuh te te chu an hmang tangkai ngei mai a tui ron tawn ke nan khan an hmui te chu an hmang thina an thei tawpin an chuk ve kho khowa engemaw chen hnuwa chuan a lo ke pek peka khawvel eng an ron hmu ve thein varak no te dang te nen hlim taka in fiamin dila te an cheng ho ta thin ani chu hwan ran gulna hmun lam taka chuan voi khat chu varak no te lo piang ta zinga chuan mel lang lam bi khi a om ta tlat mai atui atanga alo chwa ve lat lat lai tak chuan anu hian alo thlir reng maya ehe iwa makin iwa mel che em alo ti tamaya chutia anu in ati vela chuan a unaw dang te pawh chuan mel chhia an lo ti ve ta em em a email chhelutuk an ti a nuiza siam nan an hmang ta lai lai mai a chan chu a mel chat em awang ani mase varak no te tan chuan a hriawm duh viawang le ti chuan le varak no te mel chedeuh mai chu an bula pu an om dir ve phal lawa chu an ei te hian engma ei tur an pe ve ngai me lawa ma se aril cham ve boxi aril cham lutuk hi chu eina bul awakal nai te hian hei awkal nai su kal bau te mel chesi kan bula om ve tlak ini lo an lo ti shep chin patopa chuan mi in an kom du lo awang le an mu sit awang chuan an ina chang tlan bo dei chu atum ta a ram hnuaiah tuma hmu phak lawa om dei adu a tuma in nuirat bur le fem thu nan an man to lo na a om bo adu vera ti chuan ama chawin ram hnuaiah akal ta ben be ma ram hnuaiah wa thlen chuan ba nei thlang te kitin pakhat ruak tuma om lo na hi awa mu lawa varak no te chu alon kher mai chumi hmuna chuan om renga tuma asik chu zong chu in te a chuan a om ta a tuma nan ti buai lo an lui zat to lo boka ama chawin lung oi takin a om ta ani asik khobot alo re nu chuan ni pui khulum alo in chan le ta a varak no te po chu a chena atang chuan han len chwa vel chu a chak ta hle a ti chuan a leng chhuak ve ta a dil moi lutuk mai hmuna hian awakal fu ta hlap mai a tui chunga chuan tui li moi takte alo par chuk mai chutiang taka dil moi a hmu chuan a lom tuka dila chuan a zuang khata bor mai a ma se thil mak deuh chu dila chuan thlak don che chuan tuya khan ama thla ngei mai ma se varak mel thadeuh hi a zuk ta ani chu varak no te mel cheber mai kha thlasik khobot chung khan alo thang lian ve a mel te alo thata vek mai ani chu tuya ama thla azu mu chu ama ani lo emo ati a chan chu batok dal em varak te ai puwa mel tha lo ni reng maya a unaw te alo hai reng tu ni in anuwa chuan varak zinga om to lovin a unaw batok zinga a cheng ve ta a lim takin le thamong takin a om ta ani